voin beginner zirlai ngai thatu zong te kali swa mingin chi bai vek ule voina kan zir tur zirlai somni parukna ania Philippa le mitir re thu ti ani Bible chang char tur hi tir kau te thil ti bungriat chang somni pasari le somni pariat ti chuan athawa akalta a tin ngai te Ethiopia rama mi pakhat Ethiopia lalnu kandeki hnuaya mitir re lal tak aro zong en kol tu Jerusalem khua pathian beturin a han kala a holam chuan atolai lir a thu chungin zol nei isai le khabu a chiara voine kan zirlai min ko mu tum chu pathian thu ngai sak tu te chuan chatuan nun na an mu thin ti ni ti chuan voina rongbol tu pakhat rongbol na awanga mi pakhatin pian tharna chan thu kan zir dona uluk dewin kan lo ngai tha theuh dawn nia upa pakhat hi a oma a hming chu Philippa ania Philippa ti omzia chu sakor ngai na tu ti na ni Philippa chuan fanu fel tak tak pali anaya Samari rama rongbol na te nein mi engemaw zatin pian tharna an changani Samari rama rongbol na nei zo hnu hian Jerusalem a hole a Jerusalem khwa omlai hian lalpa vantir ko chuan Gaza konga chuan kalturin Philippa chu a hriat tira Gaza konga chuan Philippa chu akalta ani Gaza khokonga hian mitil re pakhat lalnu kandaki hnuaya thok chu local ve mek boka mitil re ti omzia chu mipa chi thla theilo tura siam ti na ni on ti chuan hepa hian Jerusalem a pathian beturin akala chumia hole lama chuan mitil re pa chuan tolai lira chuang pa hian isai le khabu ziak bungsom nga pathum chang sari le chang ria thu akalpa chuan alo chiar mek ani chutia isai le khabu chiar mek lai chuan Philippa chuan chu mitil re pa chu ava pha a athu chiar chu a omzia a hriat lo te kha azot ani I chiar kha a omzia I hria em ti in Philippa chuan mitil re chu zota ti chuan ani chuan tu ma mi hrilfia lovin engtin nge ka hriat theiang ati ni ti chuan Philippa chuan a hrilfia ta a chutia mitil re Philippan at le khachiar thu te a hrilfia hnu chuan Philippa hniana chuan ente heta hi tuya om baptisma channa turin engin nge midal kher atia ti chuan baptisma chan te kha adu ta ni chu tolai lir tang chuanin an chuka baptisma anin chantir ta a hemi zo hian Philippa chu lalpa tharau chuan alabo ta dei mai ni amakin ti em pathian ngei sak tu te pathian rongbol tu te ti tak zeta pathian rongbol tu te hi pathian hian adu a hniana cheng turin adu a ti chuan Philippa po chu pathian rongbol tu thatak ani wang khan tharawin alabo ta dei mai ni chu thuthlung hnuya pathian kha Isua ani a chumi ringa piang te chuan baptisma an chang thin ani Isua ring tu te chu baptisma kan chang thin tur ani ti te kha kan hrang don nia o ti chuan thuvon hi kan chiar ange Johana bunga cha somthum pakwa pathian le kha in chiar ngun thin achunga chuan chatuan nun na oma imrina wangin chung le kha chu ka chanchin hriat tir tu chu an si a ti ni
khati zong kha kan zir lai zir ani a bzona te hi pali a oma uluk dewin lo ngai thla ang zona pakhatna Philip pakhan fanu engzat ngi anei tinia a chhana chu Philip chuan fanu pali anei ni zona pahnihna mitil re pa kha tu hnuaia thok ngi ani tinia a chhana chu lalnu kandaki hnuaia thok ani zona pathumna mitil re khan engle khabu nge a chiar tinia a chhana chu isai le khabu zona palina Philipan mitil re thu chiar a hrilhfia hnu khan mitil re khan enge ti adu tinia a chhana chu baptisma chan aduni kan zir lai zirte lalpan kan zatan malni swam sak theuh ro se amen